Tunah hian Ramzo tlang PHE hmun atangin Lunglei kan thlir mek a ni. Helai hmun hi a khawthlir a lo tha khawp mai a, hei Lunglei khua chu a lo lang chiang khawp a. Amaherawhchu tlai lama kal kan nia duh ang hian ah hemi a Lunglei khaw chhung ti mai ang hi a lang chiang lutuk lo a chhan chu ni awm dan tlai lampang ni sawtah a kawl. A khawthlang lamah awm tawh si a, a hlim thung a lunglei khaw chhung hi ih a lang a lan chian dana hi duh ang duhthusam a ni lo a, heng lai kan hmuh heng lai hnai ho hi kikawn te aw bazar veng a ni a, a then hi zo hnuai te pawh a ni awm e helai hnai tak ho hi chu tichuan helai a lai tak vel tuna kan han zoom heng lai hi veng lai te electric veng. Chanmari te pawh nia rahsi veng thenkhat te pawh a ni maithei e tichuan helaia kan hmuh hi kan zoom leh dawn chin anga sawi ang khan a hlim a hei eng nge ni phone camera la ka nia chiang lutuk lo maithei a helaia chhip a khi building var lian lang khi civil hospital a nia hei helai hi. A zoom nat deuh chuan hei a blur ve tlat mai amaherawhchu helai hmun atanga lan dan hi ti hian kan han thlir ve zel ang a heng lai hi ramthar veng te chuan farm veng te nia chuan lunglawn te a nia heng lai hi eng nge sawi hmaih ka la neih ramthar veng lunglawn salem veng farm veng. Chung vel bawr chu ni. Tichuan helai hi an thlir phei leh ta ila khi lunglawn helipad te a lo lang a. Tichuan hetin kan thlir kual zel ang a theiriat tlang hei helaia tlang chhip sir a lo lang det det khi theiriat tlang a ni. Lunglei heta tang hianin Ramzo tlang Serkawn Ramzo tlang chhip atang hian a lo lang chiang khawp mai a ka vawi khat kalna ania kei phei chu khawthlir a nuam ka ti khawp mai a hmuhnawm a hei thlasik a in tan chho a tlai lampang boruak te a lo ni tawh nen a khawthlir a nuam a ah eng nge ni thlasik boruak in min tuam tan vel a khawthlir a nuam khawp mai tin helai a mawng deuh a khu khu lai a kan hmuh khu electric veng umm khelmual an siam thar grass an phah. Khanin ka hria, ka hre sual mai thei a piah vel te pawh khu khu ahh mi huan te nge eng nge ka hre lo a keimah ber hian a hmun hma vel hi ka chiang lutuk lo ang reng a amaherawh chu lunglei khaw chhung heta ah thlir a nuam hi ka tan chuanin experience tha tak a ni hmuhnawm khawp mai helai hmun vel hi hei lunglei a nia lunglei tlak lampang a lang ta lo thung a ni ih sazai kawn te luangmual te. Amaherawhchu helai hmun atang hianin Lunglei khaw chhung tam zawk hi chu lang tih la kan sawi sual awm lo e. Khawthlir na hmun remchang tak a nia. Mi vantlang tan hianin duh duh a kal theih loh mai thei a chuan chu PHE ho an tanky an hung deuh bur chhung ami ania. Hei kan van nei a keini kalna remchang kan han nei a kan lawm khawp mai. Lunglei lam khaw chhung tlai lampanga lan dan a ni e. Hmuhnawm lutuk. Kan khawhawi kan han thlak leh hret a, helai hi zo hnuai lampang a lo ni ve leh thung a, hei khulai zo hnuaia mawng lampanga inchung a chhip zum pathum awm khu science center a nia, Lunglei ah hian science center a awm a, chumi chu nia planetarium te leh science eng eng emaw thil en tur hmuhnawm tak tak a awm a ni, helai hi zo hnuai a nia Lunglei ah hianin ihh a han pen hleh deuh hlek ah hian a awm a. Lunglei khaw chhung vek tho a ni. Helai hmun hi hei a lang kim vek hlei thei lo amaherawh chu lang thei ang ang kan han tin vel chin a ni zo hnuai. Tuna kan hmuh lai hi page hi Lunglei mipui tena kan tui in an rawn sem chhuahna hmunpui an dahna an dah khawlna hmunpui page hi tanky lian a nia. Heng lai hi page hi office vel a nia Ramzo tlang chhip a awm a heng lai hi hei BSNL Quarter te a nia ti hian kan en kual thuk thuk a heng lai hi PHE ho hmun a ni quarter te ni hlawm a thawk tu ho chenna tuna khulai kan hmuh thenkhat ho khu ram zo tlang a veng chhak lampang te a ni amaherawh chu a lang tam lutuk lo a aw house number 109 hmana lei tlang picture ina an channa hmun a in a kha helai hi. Hei hemi in hi a lo nih chu house number 109 Mizo movie hmuhnawm em em kha helai hmuna an chan hi lo nia helai hi house number 109 an shoot na hmun kha a lo nih chu Ramzo tlang chhip ah a awm a Ramzo tlang chu Serkawn veng pakhat a nia Lungleiah chuan ahh veng sang lampang tuna World Bank kawnga kal tak hnu chuan Aizawl lampang atanga kal a ahh enge ni. A veng kan duh hmasak lampang a ni. Heng lai hi hei helai in tak hi kan han focus leh lawk ang a, house number 109 an channa hmun kha in kha a ni. Chuan heng lai kan thlir tha leh ang, hei electric hrui a awm a, a zo hnuai a nia hei helai hi, heng lai hi zo hnuai a nia lang chiang kim vek lo na chungin a tam zawk chu lang tho awm e, helai hi zo hnuai a nia ram zo tlang chhip atanga lan dan a nia. Hei kan duhthusam ah chuan electric hrui te hian hliah lo se thingkung te hian kan ti rilru a amaherawh chu kan thlirna atangin heti bak hian a lang thei si lo a hei Mizo zaithiam Pensy te awmna veng kha a ni helai hi amaherawh chu pasal a nei tawh a helai hi zo hnuai a nia hei umm Pensy te in te pawh helai hi a lang awm e. Aw he helai ka phone zoom hi tha lutuk lo a helaia lai tak biakin zawn deuh a a sen hi pensi te in a nih chu hei kan guide te hian min hrilh awm a kan guide hi kuma eng ah nia page ah hian a thawk a ani hruaina hnuaiah hian page hi hmun hma te hi kan lut thei chauh a ni kan lawm khawp mai umm a khai helai zawn hnuai veng chu kan hmu lai ve thung erawh chu page hi. Control room te a ni helai hi SDO office te pawh a nia henglai hi tlung lei a PHC ho in a tui an rawn sem chhuahna hmun a tanky lian awmna a nia Ramzo tlang chhip ah a awm ve thung a khulai thlang khu EE quarter te SDO quarter te a nia helai hi hei a luh pheihna te a nia kan rawn la zuai zuai a ni e helai hmun hi BSNL ho. Hmun a ni ve thung a khi han en chho ila an building chungah khian BSNL tower a awm a ah a lang chiang thei ang ka hrelo hei helai hmun hi BSNL ho hmun Ramzo tlang chhip ami a ni ve leh thung a ni an kual anga a hmun hma hi helai Ramzo tlang chhip hi khawthlir a nuam khawp mai a. Sawi leh sawi nu sorkar hmun te ni vang hian duangin a kal ngawt theih si lo a, hun remchang kan han nei hlauh a, kan lawm khawp mai. Kan thlir kual leh thuk thuk ila, saw saw lai saw pichi ho hmun vel kha nia hei a lang chiang lutuk lo a thim ve deuh tan a ni. BSNL complex chhungah ti hian an han kal a ni. A che deuh maithei a, kal pah lak a nia, khawthlir kan tum leh chin anga ni la lang maithei a ni. Hei an tower hmun hei a ban an phun na lai vel kha a ni a rem khawp mai a hmun hi ek saw khaw thlir na rem chang lutuk lo awm hle a ni saw i han bel chiang dawn chin teh ang hmiang hianin ahh BSNL ho hmun atang khan lunglei kan han thlir tha leh a a hma ang deuh tho kha a nia amaherawhchu he lampang hi chu tlak lampang. Lungleia a khawthlang lampang lo lang ve leh ta thung a, henglai vel hi college veng te nia a mawng henglai thla ho hi rahsi veng te veng hlun te pawh a lo lang ta a, ah hei henglai hmun hi lunglei tlak lampang khawthlang lampang tih lah tichuan a sawi fiah theih ber awm e BSNL ho hmun Ramzo tlanga BSNL hmun atangin lunglei kan han thlir a ni a. Hei ni tla dawn hnai tawh a kawl ah ting hian a awm deuh ruih tawh a tichuan lunglei khawchhupui chu ti hian heta tang hian a view a lo tha khawp mai thlir a nuam a kan camera te hi phone camera mai a nih vang khan a nih vang hian a thlir erawh chu a lan a hmun a lan chian leh a hmuhnawm ang ai hian ka phone camera hi a tha over lo a chuvang chuan a lang ropui luah lo maithei a ni amaherawhchu eh helai hmun atang la thlir ngai lo te tan pawhin lo thlir ve chak takin tin kan han la vel a ni henglai hi hei bazar veng kikawn vel bawr a nia a piah ho saw chanmari electric veng veng lai a nia helai tlang chhip ber hi ap tlang te a ni a chung vel chu a ni e. Tihian ka han thlir kual ve leh lawk a, thenkhat tan te pawh chuan La kal ngai lohna te a nih kan ring a, a han lo ve hrim hrim a ni e.